An thiam riau hlawm mai hei high sikul ho chu vawiin ah hei lo en teh hei Thiam in lo tum ve ang, hrethiam em vawiin a sawi dan kan zirtir ang chauh hian in lo ti ve ang aw. Aw vawiin ni ah hei Rahsiveng ih high sikul lah Rahsiveng branch M H E P ten helai ah naupang buhthei leh puan bih zirtirna kan nei leh dawn a chuan hei kan han kal tan a ni e. Hei helai thlangra leh buhfai engemaw heng hian thei an zir dawn a ni. Puan in vin ve tawh em kha biakin velah a hre lo maw? Ni engtin nge puan in ven in han veng ve chhim hrim hrim teh u han veng a. Puan hi pathum chauh te ka keng a midang an lo lo la keng si lo va. Le puan puan bih chu kan han tan dawn a nih hi hei puan bih chu an han ti tan dawn a ni Rahsiveng high sikul te an ni e Rahsiveng government high school te an ni e. Ni e, an thiam dawn riau mai a, an nula tawh bawk a, an zei khawp mai, ni e. Puan puan bih. E a thenin an veng leh dawn a. Puan puan kha kan lo keng tam si lo va hei pathum chauh a awm a pathum te te in an ti mai dawn a nih hi hei puan bih an thiam viau mai puan ven aw puan bih. Mipa ho hi han hmanlaiah chuan ih puan ven kha kawng hi kawng a helia kan tih kha puan ven a nia maw? Hmeichhe ho chuan hmanlai hmeichhe zo nula chuan ti hian puan ven an tia khan kha puan an ven an thiam ta maw? Aw ti khan Hei hi puan bih a nia, hmanlai Mizo nula inchei dan a ni ta a ni, puan an tih dan. Heta khawma intih khan puan ven a ni ta maw? Chu chu hriat hran tur lo, hriat hran tur aw, puan ven leh puan ven kha aw. Hei hei puan bih leh a ven hi Hei e hotute lo thlen belh zel e aw hei thlangra nen an lo kal aw aw an lo thlen belh zel e. An sawi fiah chu ka ring mai a, kei chu engmah ka comment lo mai ngawi rengin ka la hmiah hmiah mai ang an tawng hi ring mai ang aw. An thiam viau mai hei zirtir em em pawh an ngai lo khawp mai an nula teuh tawh bawk a. Awi a su nasa em a su dup dup mai a nih hi puan bih puan bih mawi te pawh hi jessica i te pawh hi an bih tawh a mi hei helai jessica i te hei ah mawi te mawi mawi te sikul a lo ni reng a nih hi. Mawi mawi te sikul tih pawh ka lo hre lei nen. Mawi mawi te Jessica a la ti lo ho khan an ti ve leh rul e. A kal ve ro le. An thiam riau hlawm mai hei high sikul ho chu vawiin ah Rahsiveng branch M H E P ten hma lakna kal zelah kan han ti a ni a vawiin ah hian hei naupang ho te an fel khawp mai an tho khawp mai an zir tha. An lo kal ṭiam ṭiam a la bih lo te tikhan an bih ve leh zel a an thiam khawp mai chuan buh thei te inah kan ti leh ang a. Helai erawh si vengin a tih mai a ni lo va. An thiam khawp mai ngawi te. Puan bih chu ti hian kan duh tawk khat anga an za vai rawh chuan kan la kim vek kher lo a chuan buh thei an ti leh dawn a ni buh thei kan han inzirtir leh dawn a ni hei helaiah hian kan keng a pangra te buhfai te kan keng a ti hianin an ti leh sap sap dawn a ni aw hei an han zirtir leh hlawm dawn a ni e hotunu pawh a lo thleng chiah hei kan hmanhmawh leh deuh sia kan han hma ve leh deuh lam a ni ka sawi sawn ka leng khat lai a he chhak lam hawi engtin emaw lak rawng deuh hlek te khan awm ve ula. Nia. Nei an thap thiam dawn hlawm em aw kan lo en liang high school naupang te. Aw lang kim an deuh mai hei hi duh aiin an lang eng lo lo riau an lang kim mawh tiraw an thap thiam riau mai aw lan kim tir kan duh ve bawk se an thap lai hi umm an thap suau suau mai hei an thap thiam riau mai an zirtir a khu hei lo en teh hei ka va lang ve An tha an tha thiam suau suau em an thlei thiam em aw. Nautunu ten an thei tir leh a an thahpui leh a nih saw e an thiam hlawm riau mai an thiam tur a ngai ang. Kual hian maw an lo duh lutuk a an pangai lo leh thin a chuvang chuan a nal bawk sia maw. Lah e khi khing khi en la khi. Vawiin chu hei kan thahnem riau mai zirtirtu te pawh engzat nge kal an lo kal deuh nual mai. Aw pawilo ngaw rawh aw hei ten tima ruati ten an han zirtir a ni a tikhan government high sikul ah te hian kan han zirtir mek a ni. Tima hming pawhin a zirtir a nih chu e khai an van thei thiam sawt em em ve an thei thiam hle mai hei lama te pawh hi hei an awm ma naute pawh la ang. Aw hei kan naute vawiin a lo kal ve e umm sawt tirami pawh vawiin a rawn thawk chhuak a a tha hle mai a lawmawm khawp mai umm mhcp Rahsiveng branch ten government high sikul Rahsivengah buh thei leh puan bih te puan ven te kan zirtir mek a tunah hian buan thei mek a ni awle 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 khan hei ti ma thani pawhin a sawi tir nasa mai umm umm hei ti ma hming hi umm hei pi zovi pi maruati te e khai kan ban tel tha em umm. In lo ti ve ang aw. Inah khan nu te ti kha thil vek lo tur aw ti ve tur. Officer in tih lo tur aw ti thei tur a ni. Thei ngai lo khawp a ti thei ka a engkim a ni lo chuan lo thiam ngei ngei tur aw. Awle in thiam khawp mai in thiam tak tak e. Hmeichhia chuan nula chuan puan thla puan thei Umm an thiam khawp mai hei umm an duh tawk dawn ta e. Aw an an chhung dawn lai thla te. A chhawk luh dan te an inzirtir a ni khaw khu aw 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 a han chhawk luh dan te an inzirtir e a fairel chhunga dah luh dan an inzirtir mek a ni tunah hian. A rawn tha em? A chhung thiam em? Aw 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 thiam khawp mai. Aw aw aw. An lo thiam a nia sikul lo chu an thiam hle mai a dah luh pawh tih bawh lovin an thiam lutuk hei e an thiam hlawm khawp mai hei e vawiin nia hei mhep rahsi veng reference aiawhin hei engmaw zat mai kan han kal thei a. Engzat nge kan nih chiah ka hre chiang chiah lo ka lawm awm hle mai thla te kan han la ve dawn a chuanin tah hian tian a ni mai anga tawh Hey. Rahsiveng MHEP Rahsiveng Branch ten puan ven inzirtirna leh buhthli inzirtirna sikula kan han kan rawn nei dawn a ni a. Tichuan he kan thil tih tura hi lunglei bik chauhin a kan tih a ni lo va, Rahsiveng chauhin a kan tih a ni lo va, Mizoram pumpuia tih a ni a. Ih puan ven te Mizo ina ih tun hma atanga puan ven thin kan ni a. Chuan puan ven te puan bih te hi kan hre hrang tawh lo em em a ni. Khang ang te pawh kha inzirtir kan han duhna chhan te pawh a ni a. Chuvang chuan sikulah inzirtirna hi nei ni se an han ti ta a ni a. Tichuan kan thil pek tur te min hlan sak turin kan treasurer Pi Mahni kan lo sawm ang a, tunge min rawn sak dawn le? Tih buhthlei leh puan bih inzirtir nan 21 thla vel 21 hriat rengna leh Tangkai taka lo hman chhunzawm zel nan Government High School Rahsiveng mipui hnenah he workshop hi hna leh hlan tute MHEP Rahsiveng branch in nei. Government Middle School 1 Rahsiveng hi hmahni ah khan. MHEP Rahsiveng branch ten buh thei leh puan bih zirtirna kan nei a amaherawh chu thil kan present tur kha kan chah a a lo la thlen loh avang khan ah kan pe lo a vawiini ah hei remchang zawkna avangin a lo thleng a thil present kan han nei ve leh dawn a kan han kal ve leh a ni e. Ka tho lam deuhin ti mai ang i engmah sawi lo khan kan tan nghal deuh mawp mawp a, ka inthiam lo ang reng viau mai a, i hetia buh thei sikula buh thei zirtir leh puan bet in zirtirna hi Lunglei District chauhin a kan ti a ni lo a, i General Headquarter atanga i thupek kan hmu ang a, Mizoram pumpuiah he thil hi kalpui a ni a, chuan keini branch puiin in sikul kha bul tan nanah kan rawn hmang a, tichuan. I thlangra kha nge ni buh thli in zirtir te ni bawk si avang khan kan han duh deuh hlek a, i rawn president atan ah cheu khan khami ni khan thlangra kha kan chah a, a lo la thleng hman si lova chuan han sawi deuh vak kha kan hreh ve deuh a, ngawi reng khan kan bet ta lo ringawt cheu a, hei a rawn thleng hman a. Pi Zoe hi kan Executive Committee member a ni a, ani invawinia hlanna min neih sak ta selangin Pi Sai nge Pi Zopuii nge rawn ding dawn a rin duh ber kha nge hlanna min neih sak sela a tha ang e. Mahni khan han hla rawl tak a ni laiin a sawi ang khanin remchang rawlna avang khanin kan lang ngei lo cheu vawiin hei hun tha tak mai kan han nei leh a. Chuan Rahsiveng NHEP branch aiawhin An. Kan lawm hle mai.